Awle zirtawpni February ni 21 a ni a, nain Mizoram Legislative Assembly Fourth Session ni hnihna vawiin khan neih leh a ni a. Opposition party atangin mla Pu Lalrintluanga Sailo chu a rawn che tha viau mai a, zawhna leh chhanna hunah sorkar lai han chheih buai leh han tih kual vel dan a thiam viau mai a, mnf party atanga boruak siam thiam ber pawl ni te pawn a hriat a ni. Ani hi inthlan hmasa khan Dampa Savawm tih hial a koh a ni a, he hming hi Pu Rintluanga pawh hian a haw lem lo niin a lang a, T-shirt te hial print in kha beihna kha a hmang tangkai ta hlauh zawk a nih kha. Khatiang khawp khan Patuangchha leh Patum tlang ve tak mnf boruak siamtu ber pawl a ni. Tin, Purbat Romoe Roy te pawh hi Minister a nih laia pathawmna leh Minister chak nia sawi thin a nih kha. Sport Department-ah hnuhma lian tak tak, hnuhma tam tak a hnutchhiah a, hmuh theih khawpin Mizoram Sport Infrastructure-ah hmasawnna kan hmuh phah a nih kha. Tunah hian mla atan thlan tlin ni lehin mnf mla, Opposition mla zingah pawh pathawmna tak a ni chhunzawm zel a. Zawhna an twist kual dan vel te leh an thleh kual dan velah te pawh hian session boruak a ti ngaihnawmin boruak a siam ve hrim hrim mai. Enga pawh chu ni se opposition mla pahnih te chet dan leh session a an thu leh hla te han ngaithla ila comment lamah kan ngaihdan te kan tarlang ve leh dawn nia. Dampa bialtu member zawm tak Pu Lalrintluanga Sailo sawm leh ang. Pui ka lawm e. Hei kumina no speech hi kan han zir chiang a maiin kan inah nikum governor speech 2023 te nen compare thin a, eng nge nih helaiah hian a enpuitu lamah hi a fuh lo deuh ngeuh ka ti a nawi hle mai a, nikum kha chu a chhuanawm tak zetin ka hria a, chuvang chuan tuna kan pian i minister zawm takin an sawi ang chi te pawh kha a ni a, chuvang chuan helai hi tun hnuah chuan kan pui tha deuh tha emaw tih kha ih ka ngaih pawimawh em em avangin Pu Speaker kan sawi hmasa duh a. Chutih rual chuan a hmasa bera kan sawi duh chu hemi keimahni Legislative Assembly chungchangah hi a ni a. Mizoram Legislative Assembly hian rorelna inkalphung leh zahawmna vawn kawngah sulhnu duhawm tak a lo nei tawh thin a. He kan sulhnu chuanawm tak hi vawnghing a kalpui zel turin member zawm tak te chungah hian rinna ka nghat tlat a ni, a ti a. Helai kan sawi duh chu he sawrkar tharah hian Governor hoin photo session vawi hnih kan nei tawh a. Kan Leader of Opposition hi a thutna buatsaih a ni ngai lo va. Amah chu mahni kan lak dawn kan House Leader zawm takin a ngaih pawimawh thu an sawi kha lawmawm ka ti a. Helai hian kan Assembly lama hi kan in en a tha em tih ngaihtuahna ka nei a. Chutih rual chuan hei session hmasa lama kan Minister ho thut dana hi a lo dang ta nuk mai a. Kan member zawm tak Engineer Pu Zira thutna chungchang sawi danglam a nih pawhin Order fel tak Assembly in insiam kha a ni a. Order of precedence ang lo tawp maiin tunah hian in inthlak kual ni te pawhin kan hre deuh a, ka hriat sual nih chuan min ngaidam ul a. Hei kan practice ngai loh niin ka hria a. Nge nia Minister chhan ngai deuh in awm avanga han inthulh pawlh ta deuh nuk ngei ni aw ka ti deuh a ni Pu Speaker. Helai hi a danglam deuh nuaiin kan hre deuh a aw. Aw inthlak alawm Pu Sawivunga te ho te khan inthlak alawm. Aw i din lai khan khawngaihin i Minister kha chu ti danglam a ni lo. Ni lo maw? Aw ti danglam a ni lo e. Aw hriatsual palh a ni e. Thutiam lak angin seniority angin inkal loin ka hria. Kan House Leader in nakinah a wind up na maw? Rawn sawi sela ka duh khawp mai. Hei hi Minister oath taking mila arrangement hei siam then a ni Ministry kal tawh zawng zawngah. Chu chu a ni ta lo deuh khan kan hria ni Pu Speaker. Awle, ne, hei thusawi tam tak a neih zingah hian han en chhunzawm zel tur hi tam tak a awmin ka hria a. Mizoram sorkar chuan minimum support price sawhthing hmun phiah ai eng khatiang hmarcha te khan a pe ang tih te a awm a. Hei hi vawiin hmanhmawh taka lawm thusawi na chiah ka la ngai lo va, a la pek lo tlat avangin. Pek hnuah te chuan lawmthu kan han sawi turah te pawh kan ngai a, advance taka han sawi lai kha chu a tul em aw tih te ka ngaihtuah a. Tin, hetah phek sarihna transport chungchangah khan Pu Speaker, lirthei hrang hrang fitness enfiahna tur inspection and certification certification centre hlim enah te sak a ni tih kan hria lawm awm a. Chutih rual chuan lirthei a pung nasa em em mai a, pollution certificate kan pek dana hi a privatise thei em aw tih kha a changtu minister khan min lo zir chian sak se ka duh khawp mai a, a ni lo pawn kan house leader khuangin min lo chhinchhiah sak sela. Saw laiah kan Mizoram sawrkhar hmun pui ber mai kan eng nge ni Secretariat ah sawn a hmuhnawm lo khawp a tam sawn intlar nitin zan tin ringawt mai te pawh saw a eng nge ni North leh South, East leh West zawng te hian a then thei em aw tih te hi a pawimawhin ka hria. Hmanhmawh taka a naktuk a thi mai tur han zin turin a lak theih hauh loh ang chi hemi pollution Certificate avanga harsatna tawk tam tak kan awm a, heng hi awlsamna i zawngin kalpui thei ni maw tih te ka ngaihtuahna awm tel a ni tih ka sawi duh a. Tin, chu bakah chuan hei i ruang phurh chungchanga kan sawi a, a ret te pawn rawn tar lang a lawmawm viau rualin keini bial dampa bial te, hei tuichawng bial te, a Western Belt lampanga hi tih hmaih kan neiin ka hria a, England Water Transport a mia kha a ngai thin a ni. Luiah, lui dungah tui a len chuan motor a kal theih lohna ruang inphurhna a awm a, kha kha i kan sawrkar hian min ngai pawimawh sela a tha khawpin ka ring a, helai hian a tel lo va, chuvang chuan ngaihtuahna thar min put thei sela ka duh khawp mai tih kan sawi tel duh a. Tin, P&E chungchangah hei ka bial chungchangah West Phaileng atanga Marpara te hi ka sawi fo tawh thin a, helai hmalakna hi state kut chiah a nih lohna chen a awm a, amah chu harsatna kan siam erawh chu Environment and Forest Department lam atang hian clearance kan pe thei lo thin a ni. Amah chu High Court ah te ning khing an hneh chho tawh a, helai kan PNB Minister hian min lo hriatpui sela, khulaiah khuan a bik takin 132 i ah khuanin Hemi kan ram pumpui himna tur atana home lampang kaihhnawih te pawh nih ka ring a, BSF camp an han thlun zawm a, security thilah khung khuarsana tam tak kan tawh phah a, chuvang chuan khu khu a kum sawm dawn mai an tih chen chen lai kha chu environment and forest lama te pawh hi harsatna lawm a nih chuan a sut kian dan hi kan house leader pawn a hriat ka ring a, chutiang zawng chu hmalak dan awm thei sela ka duh khawp mai tih ka sawi duh a. Tin, vui vai deuh hlekna Pu Speaker ka nei a, hei bik takin Fishery Department hmalakna hian District hrang hrang Central sawrkar kaltlanga han tih ang chi a awm a, chutah chuan Champhai District te, Lai Autonomous District leh Chakma Autonomous District Council te a tel a ni. Amah chu Serchhip kan House Leader bial hi tel miah lo mai a, a lo sawi nasa tawh si a, Laului khuah a Fish Festival han neih te kha thalaiin an chak tawh tehlul nen enga tinge he speech hian a tel lo aw tiin khan vuipui deuh a ni. Helai hmathar lak dan a awm em? Vawinia kan House Leader lo ni ta thusawi tawh kha chu a department enkawltu hian an um zui dawn lo mawni le tih te in kan sawi duh a, a tlangpui a tawp nan kan sawi duh chu Ni kum lam ni sin a ka sawi ang khan kan budget aw kan Governor speech kha member zawng zawng in a hei chu excellent a ni e kan ti a ni. Amah chu kum inah hian chuan ka thiante pawh hian an rawn sawi tho in ka ring a, a nawi ang reng riau mai a. Chuvang chuan enpui uluk deuh te hi Governor speech kan tih rual hian sorkar hmalak tumna han puan chhuahna a ni a. A, a kim lo mai ni lovin a nawi deuh hlek a ni tih kha ka sawi duh a, a tlangpui thu erawh chuan han object em em chu ka nei lo va, motion neitun a rawn sawi ang khan pass tur ang zawngin ka thlawpna kan sawi lang a ni e, ka lawm e. Awle, a lawmawm e. Leader of Opposition thlawhna hma thu lo chang kha an sawifiah pawh a tha a ni e, khain rawn sawi chhuak ber ten. Official level ah an in be tawh mai thei a, i phone te chuan ngal chu hmai chhanah ngei zuk sei fiah deuh ka ti a, an in hmu tawh em ka hre lo va. Sanghnih 23 khan khatih lai khan. Khami nia kha Governor ina heta speech a rawn tih ni kha a ni a. Chutah chuan oath kan la la chauh va, Leader of Opposition designate kha a ni chauh a ni. Tah khanin notification kha la chhuah lo vang khan khanin a seat kha siam sak a la ni lo va. Maw chu tun tumah chuan Leader of Opposition full fledged a lo nih takah chuan tlar hmaah khan awm tak chu a ni a. Kan naute pawh kha kan inti a, kha chu nikum lama A lo awm sa kha kan ring mai a, chuvangin seat kan lo siam loh palh a ni, kan tihsual a ni e an ti a, thupa chawi rawh u ka ti a, tawngkam chuan phone chuan thupa an chawi tawh ngei chuan ka hria a, a tawk lo hmaichhanah ka ti leh rawh u ka ti a. Chu chu tuna thil awmzia a ni a, engemaw han in ngaih pawimawh lohna emaw, sorkar hriatpuina thil tih emaw a ni lo a, helai secretariat ten engemaw rilru fel lo taka ruahmanna a ni lo tih kha House kan hrilh duh a. Tin, member te seating arrangement hi legislature party theuh te kan rawn thawn chauh a, kan rawn rawn chauh a. In duh ang hei member te seating arrangement hi hetiang tur hi ni a, hetiang tur hi ni tin legislature party te kan rawn vek chauh a, nangmahni in tha leh eh arrangement in duh ang khan in siam a ni a, secretariat hianin khatah khan kan duh dan leh kan ngaihdan kan thawh miah lo ni tih kha kan sawi duh a. Tin, tuna arrangement ah pawh hianin ni china ka lo takin a sawi lai tak ka man fuh lo nge ni? Eng emaw fel lo lai deuh awm a tih kha khawiin an sawi Aw khawiin Pu Speaker, Ministry kal tawh ah leh kan lo practice ah hrim hrim hian i ding lam emaw i vei lam ami te an ni emaw a bik takin i ding lam ami te hemi sorkar lak luh a thutiam an lak dan ang mil hian enge ni i thutna siam sak thin a ni a chu chu ni ta lo phung mai lai hi a ni kan sawi lai taka chu ni hei kan la practice ngai lo thil a nih vangin khalai kha assembly mawhphurhna chu a nih Tho rualin nia party tin in rawn a ti nih chuan thu dang ni sela, hei chu kan a seniority kha maintain tura kan ngai a, a chuan Chief Minister dawtah khan tikhan seniority hian a kal phei thin a, a kha kha tuna kan practice ta lo deuh a ni kan ti a, chulai chu Pu Muanpuia te khan chhangna an ni lo tel hma kan lo practice tawh thin kha a ni. Awle, a lo awm e, engpawh ni se a ni e tikhan. Speaker ka lawm e. Ka sawi lo ang kan ti zet a, mahse kan rilru a rawn lang thar te, kan thiante chu sawi tang ten a awm zel a, kan ding ve leh anga hei pakhatna a ka sawi duh chu nikum December ni 13, 2023 ni kum tila kan budget session hmasa zawk a kan Governor thusawi hi leh tuna mi hi kha an rawn sawi a, an rawn compare fo a, a en kawpin kha Governor speech hmasa zawk zpm sorkar hnua Governor speech hmasa zawk leh zpm sorkar ve leh chhung tho A speech hnuhnung zawk kar hi a hla khawp mai a tih kha an rawn sawi tawhna ka han sawi lang duh a, entir nan mai mai an sorkar hlima Governor thusawi kha chu ambitious viau a, a tha pawh kan ti tlang laih laih viau a, austerity measure chungchang sorkar inrenchem dan tur te kha a tawp atanga hetah a hnuai lam thlengin han tih ang chi te khang kha a tak ram kha a thleng lo ta viau mai a, Governor kha rubber stamp ang deuh a hmang a, a sawi tir mai mai te pawh kan ang deuh em aw ka ti a, kan quarter han kan bangla han chei dan ang chi te, motor lei chungchang te, tin entitlement hrang hrang te, sawrkhar sum hekna, sawrkhar establishment pangngai ni lo. Establishment pangngai duh tawk lova post ti mai la, post leh position awm si lova high position tam tak hlawh pek ngai si han lak ang chi te tam tak a awm a, chuvang chuan Governor speech hi a hran pain a awm a, sorkar kal dan hi chu a hran pain a awm a nih hi mawle tih te min ngaihtuah tir a, chu chu kan sawi duh a. Tin, Governor speech hmasa ah khan in this financial year itself tih kan sawi fo kha. He financial year chhung ngei hian ginger, turmeric, Eng ni saw leh hmun phiah te tin ai lei lei turin chiang takin sawi lan a ni a. Pakhat mah kha financial year chhung ngei a lei tur a tih kha lei lo lei a ni lo va. Governor speech pawngsual tu hmasa ber hi zpm sorkar hi a ni mai em? Ngai pawimawh miah lo hi zpm sorkar hi ni mai em? A za Governor speech pawh chuan mahni sorkar ziah vek a rawn chhiar chhuak kha ni ve mai bawk si a, kuma pakhat pawh Governor hian sorkarin a siam kha a ti danglam awm si lo va tih te rilru a awm a. In this financial year itself a tih kha December ni 13 2023 a ni a, 2023 a in this financial year itself a tih chuan August ni 31 ah kha financial year kha liam a ni. Chuvang chuan khami chu khami tum kha chuan lei a awm lo. Tunai lei hi chu tun financial year hrang thar a ni. Aw chuvang chuan tin accountability chungchang te pawh hi kan Governor speech hmasa khan a sawi uar a lawmawm em em a. Accountability ah kha chungchangah pawh hian RR agency te thiam lo niin thiam lo ni lo kan thiam loh pawh ni lo e han tih leh mai mai ang chi te kha Governor speech nen a in ak tulha lo hle mai tih te ka sawi duh a. Tin General Consent CBI ina duh duh an chhui theihna tur General Consent kan pe ang tih leh pek leh loh lai vel te pawh kha Governor speech nen khan a taka kan kal dan in ang lo. Chu chu thu hma ang reng deuhin kan sawi duh a kuminah hian hei Governor speech sei leh zual, chipchiar leh zual te kan han hmu a, helaiah hian kan department te kan minister fak awm tak tak te chuan awm in ka hria a, hei PNE minister hi a hming chu ka sawi lo ang a, fak awm hlein ka hria a, minister ten Governor speech tur te chu kan enpui thin tih kha kan hriat vek kha. Sorkar hmasa hun laia hmasawnna leh sorkar hmasa hun laia hlawhtlinna te pawh eng nge ni en hrang lovin, Sorkar hmasa hming thatna hlau lovin a rawn ti lang hi a lawmawm in ka hria a. Tin, thil dang leh kan ti deuh zung zung ang a, Printing and Stationery chungchanga Governor speech-a cheng 83.92 lakhs stationery items hralhna atan sorkarin a dawng a ni tih lai hi an department a lian lo chu kan tih chu kan hre tho mai a. Mahse, Governor speech hi mi thiam ten an lo en thin leh sorkar eng nge ni sorkar document pawimawh a ni a, tin state dang dang ten kan in en tawn a, kan in analyse tu te pawh an awm thin a, TV ah te sawi ho na te pawh a awm fo thin a, cheng 80 cheng 83 92 sorkar in a lak luh han zia lan em em hi chu aw. Lakhs aw nuai 83, nuai 83 department pum pumpuina a lak luh han ziah lan a hi ziah lan loh zawk ni sela chuan sorkar leh Mizoram pawh kan mawi zawk awm ang emaw tih te rilru ah a awm a. Tin, ruang phurh chungchang a lawmawm khawp mai a, kan bial te pawh lawmah kan tang a. Chutih mek lai chuan ruang phurh hi kan sawi vung ang he huin a financial implication hi chu sang lem lo va, kha nuai 23 sorkarin tun thlengin a la hmang chauh a ni a, kha kha achievement lian tak anga han sawi kha a fuh lo thei ang em aw tih kha ka rilru a awm a. Tin, nichinah khan member zauhawm tak Champhai North lam bialtu member zauhawm tak khan a rawn sawi a, sorkar sum dinhmun a tha, sum te pawh crore 600 te pawh sorkar account ah a awm tih lai kha kha Khatah khan loan engzah nge ni? Kha sum dinhmun a tha kan tihna ah khan a loan a kha engzah percentage nge aw tih kha ka rilru ah a lo lut a. Saski te pawh hi loan a ni tih kan hria a, kan puk huai khawp mai a, kan puk a, kan hun lai kha chuan Saski loan puk khan sawisel nasa thin khawp mai a Pu Speaker. Mahse tunah chuan kan la bawrh bawrh eng pawh ni se a tha tho in ka hria keimah mimal ngaihdan ah hi chuan. Mahse sorkar sum dinhmun tha nia Finance Department te kan han phone a min han hrilh thinah hian chumi chin chu chutah chuan loan engzah nge awm, kan bat rulh leh ngai engzah nge awm han tih hi an zawt tel thin ila, chu chuan a nihna dik tak kha sorkar sum dinhmun chu kan hrechiang deuh zawk awm mang e. Tin, ZMC chungchang rawn sawi lan hi a lawmawm lam an rawn sawi lang a lawmawm khawp mai a, mahse ZMC hi Cabinet meeting in Central sorkar kut a hlan tih te pass an ni tawh a, tin kha kha chu ni harsatna te pawh awm a nih hmel a, a hnuah special package Kan hmu dawn e tih kha he house ngeiah pawh sawi lan a ni a. Vawiinah hian Special Package ZMC na a hmuh zat hi Governor hian a rawn puang chhuak tawh tur a nih a ka rin laiin a rawn silent engmah sawi lan a awm lo a. Hei lai te hi nakinah ka sawi fiah theih te nih chuan a van lawm awm dawn em tih te kha kan sawi duh a. Tin, Disaster Management chungchanga. Saski atangin sum tam tak allocation Mizoram in kan hmuh in ka hria, lawmawm hle in ka hria a, phu pawh kan phu in ka hria a, sorkar leh a dawngtu a beneficiary te pawh ka lawmpui duh a. Chutih mek lai chuan a dang disaster management atanga sum kan hmuh hi a awm nual in a lang a, hang hmanna te kha vawiin angah te hian kan governor hian rawn sawi lang ta se la, sum hmuh te pawh hi kan puang chhuak tha lo khawp mai, a khas a han in chawi luk luk te pawh awm deuh tih te kha sawi lan a awm a, engpawh ni se kha lam kha chu ka chiang chiah lo va, chuvang chuan Kam hnih khat chiah Pu Speaker khawngaihin chuvang chuan kan tun tuma kan Governor speech hi a tricky ang reng a, eng emaw thil han ziah lan ve tho a sum leh pai dah lang si lo a han ziah ang chi te a tam khawp mai hei hi tih dan hmasa lam nen chuan a in lan lo deuh hlek na niin ka hria a, kalphung thar zia te pawh chu lo ni mai thei a, mahse a Governor speech hrim hrim atang hian sorkar hmalakna fiah taka hriat pawh hi a harsa khawp mai tih kha kan sawi duh a, pawh ni se kan Member zahawm takina Governor speech chungchanga motion of thanks a rawn move a hi, a rawn move thiam ka ti a, rawn move thi ka thlawp e tih kha kan sawi duh a ni e, ka lawm e. Ka lawm awm e. Chu chu member zahawm tak Pi Beryl Vanneihsagi Losawma.